ole tuna chuanin video thil poi model mai kan lo soi lenga hei ka phone ma kaima po hianin problem kanai tat maya achan chu ka phone kha update turin min ron tia chu kan han update ta LCD hianin green line ang chi kha ain rin thlatlat ani kan update zawa an hanin restart an on le khan alawin rin ta kal maya heting problem hi utivel te kan en kuala face an lo tam khop maya hei tuna ka phone po hi Vivo X60 ang chi ho khani a i update turin ron ti a chuanin kan update ta ani ta ka chong kum ni pok ala mang tling lo ani diktak chong kum khat le thakwa ang vel ni chu ka mang ve to a are lo lu lai tu ani amaro chu update hi chu ka update ze la chan chu update hi ka du thina wang hin phone tu mi chu update hi tha ka ti wang hianin i kan update ta tuna ka phone hi 12GB RAM ang chi ho khani wang hanin i kan du dewa chan chu game khel nan tele atiang engemo a amang tangkai sia a tle ma rem sang de tele khatiang po zo de tur ti me ang game khel na turang te po zo de tur e kha kan du wang khang kan le kha ni a tin Vivo X60 lawa po hianin i OnePlus kan ti te chuanin Redmi kan ti ho te iPhone ang chia te po hian green mi eng lo lai thi lo tam khop maya i in lo mu ani pon kha phone atangin a fix thei lo ti khain lo thredo ania siam phakan lo tumange e siam thei ani lawa hi enge chan ti pon ni taka chuanin e agent lampang te po ti men customer care hemi an la company lampang te po hian chan hin threbik lem lowa enge a chan taka hi tia kha tun ke pon hei complaint ka siam to a Vivo lampang te customer care lampang an try MT te po kha nakina next video te po lo siam le kan tumanga hei an fel khop maya email number te warranty ami englawa kha aron lala tharon lala email number lang khan chona chungai phone number ri danga chu chu miron thon ron tia I kaleina phone atang ten ti khanin ka han tia chuanin anni solampang customer aizol lampang mi te khanin I kan lo changa he hi chu tunna hian replacement ang kalpuya khatiang ho kha an siam that ti ra ti khan an replace sak ani ti kha an lo soya asan chu hei hi I enge hei kan sok manin kan thawa wang om ani lawani tin baka I current charge awang te I current kan charge awang te kan phone kan charge awang te khami sok awang khan engma a thil thleng ani lawa update awang ringot ani a amaro chu phone hi chu la man the vek thawa screenshot te pon e thala kha engma kha e hemi LCD ron rin thak chu alang chuang lawa antenna screen record te po hanti la alang chuang lawa amaro chu kan phone te kan ena hianin alang tatlat ani LCD ani wang khan chuwang chuanin amu te po hi om ve a hetiang problem face tam takan oma ikan lo problem kan lo nei ve ni pon e comment lama te khan lo se clear ula kha claim the ani kan company a khanin I ati the ni ti kha I kan soi du a I manin lo fix ve top tum lo tur ani kha nge I phone atang settings atang ti danglam the ni lo kha chuwang chuanin a then lai a phe chun ti hen ka ti mai update lo te po hi alo zia jok em odi te ka ngai tua update lo po hi azia view mai thaya amar chu update a hian feature thar te ron om ve thina wang hianin update te hi kan lo chak ve thina tin ba ka phone a thil danglam han om deu te kha khoi te kan lo chak thina wang kan lo update thina a thareng thawa amaro chu I update lo tun din muna ri chuan update lo te po kha apoi lo em odi te kha ka ngai tu ta mai ya hey engemo software lampang atanga I hemi LCD hi khoi poi thei khami kan han upgrade ta antenna nin I application kan han siam software te khata khanin a phone hian a zo lo lutuk nge display hianin a zo lo nge ni ati te po kha ngei dan ki hom theya ma chu zir chian lo chuna nge chan ti kha zir chian lo chuna hiat bik lem lo wa e chuwang chuanin an mani tak poi na nge chan ti kha
help center lampang te pokhan an thril em lovani chuwang chuanin hetiang problem kan lo tok ni chuanin kan phone leina a tikhanin kan kalanga chuanin thilom zia te kan soyanga tikhan replacement hi tun lai hian an kalpuya khatiang problem tok ho ka chu iphone ate pon replace sak veka at e tikhan tharin an siam sak le veka e engma choi ngai lo khan e redmi note 10 kan ti te ho te 12 kan ti te OnePlus kan ti te Vivo kan ti te iPhone kan ti ate po hin tam em ani comment lama kan lo om ve ni chuanin khatiang kha lo soi ve den ila tin ba ka soyang khanin company kan phone khatianga lo om ni chong kan leina company ate khanin kan va soyanga ti chuan an nin replacement an lo ti thei ni ti kha kan soi lok ani chu chuanin kepo chu company Vivo lampang ka soi to a customer care thakop maya engkim milo boipui ve zung maya ni po alomum khop maya nakena min thak huna update te pok an lo siam leanga enge customer care try MT lampang bel te pok ha tin ba ka an thak dan entin nge an kalpui eng hun chung nge e nga yang chi tele khatiang chi ran thana kha update video kan lo siam le don ya ole kalome